Wap zau chanila kan lo lo ma che ole bungruk na kan ron chiar le to do na pasal tha kap moya bungruk na sakmel raw thaleng ziak tu tuang te pa zo te zabia kale zaluna chuan kot chua lung do chuan an lo ngak reng to kap moya po chuan apute fanu tlang thangi bianga piai sok pa chuan in chunga aluta api le pu chu achibaya chua le mai atum lai chuan api chuan boya local le lokte ti pa in viral bel chu azen rock roka artui pum ni hi aron phor chuaka hei hi laro ti in apea api le pu tongkam tha a tha hu chuan man mo takin athlen in lam chu apana athlen ina chuan an chung kwa chu an lo om kim veka ama tha lova kalna nei san chu an du lo wangin an lo nga kani api chuan ipu te ina choi ei chu ipur bokem ipu te so an felania an tei machung kwa thalai mi in na tho tu ro om lo an ti lai po hian nitlawan vua in na tho tu so an sereng mayani kan kho chunga an mani aya in to del so anom lawang atia akol zal le chempui lak pa a asilai aput don lai chuan apu chuan taya local lokte ti in khumpui lam chu apan puya khum hnuai chu dabruk rukin pate puana khu chu anuk chuaka mauro bur uluk taka achin siam chu hongin afungki chu ahon tira na korin afungki chu achuk tua mauro bur chunga silai ze na da chu fungki a chuan athun saka pathe chung chu a haile ruk ruka ponchia a thilfun chu a phelle sok soka silai mu chersa chu a thama ponchedanga funin a pea kap moya chuan apu thilpek ta chu akin chua mai atum lai chuan apate chuan hian savom hriak chu alo peve boka apate nu pui chuan vaihlo fun lian tak hi apea api chuan artui lo pe in mule thuai turin anin thla ta a kot chua athen chuan a thian pa le zaluna chuan an lo nga kreng to a han hoi zaw deuh chuan arin lo lutukin van jingpui ta thian ho chu a hmuta phut mai jingpui chuan alo en reng chu ni in amit meng te chu nidang anglo takin anupha ta apor deuh chap boka kot chua chuan mi anom deuh nuai awangin apo mai ngam lova a thian te hna chuan min lo ngak rei toem tin azota zalhuna chuan reivak love kan thleng ve deuh chiani alo tia zalhuna nen chuan inchibain zabia kanen chuan an kalta an kalpa chuan jingpui chu amel deuh zoka ani chu alo kun chala ma se a muve reng ti ero a hai ho lo koi khat an kal nu chuan a han le hoya an hnunga chuan tlang thangi te chuan anon zui ti a hria zabia ka hne na chuan zunram I thiar lokang hniang atia zunram thiar pa chuan tlang thangi te chu an lo nga ka tlang thangi chuan la deuh hleka tangin ukap min lo ngak teu in kalna lama khan kan lo kal ve do na reivak lo chu kan kal ho theyang aron tilau lawa zabia ka chuan tunge ani alo zot meka kap moya chuan apute fanu ani thu alo shil lai mek chuan an ron thleng zui ve maya zabia ka chuan van jingpui a han mu chuan a mani a kot chua an tlei rol mu kha ani ti a hre thei ngala chutia a han hoi kwal lai chuan tlang thangi chuan uluk em hian alo en chuni in amit ala son man si lova zabia ka mit nen chuan an han in tong sia mai chu aza chuai ni mai hian a hria chung kimi chuan alo mu fu kher bok nen an panga chuan an in zui ta zabia ka chuan tlang thangi mel chu angai na zong tak hi alo nia a tong kam le a hoi herla chu a phok viau mai boxi ngai bel thei tur takin
kap moi te pan hi chu a fiam deuh reng bok si jingpui la anui hlei thei lo tleirol ngai zong nei ti taka aril ru zong zong chuan anin then hun tur chu alo sun lok hi ani ber to a han nui ve thin ma se alung leng chu amit tui hi atlapa reng to mai ani an thing phurna tur chu an thlenga an pai kong te ngatin an thua zapia ka te pathum chuan in mangai te chu hun rem chang pe in an kalsana in au phak renga chuan an chola chutia an pathuma an thu chol chu chung kimi chuan in thiar chuak chuan lamin a kalsan lea chung kimi hi a alova rampil dila le midang muphalova om chu angam teu lo mai a thian te pani bi thang rem chang zong le kalo ni zabia ka po chuan tlang thangi chu a thut nai sau sawa tlang thangi po in tol hlat san chu atum bik lo in mangai na chu a thleng thuta a phur khom fel man chia ril ru in sui finin taksa ero a in then le thuai don sia hun tlem te chu an va am te lu em che jia in sathiam ma se tongkam ero an va hai cham te lu em kap moi te pani chu thingzar thar phena in sonin chuta chuan kap moi chuan a thiam angin mangai na thu chu a fa mol mola jingpui ero chuan engma soilo kap moi chu en zokin mei cheti atana moi ani nge ni lo po soilovin akua thuta atap ta hliama kap moi chuan thlem dan tu reng a hrelo asam choleng chu atuaya nget takin aku avea an ngoi renga wangin soitur nei lo an ni ti na ani lova an soi chuak thiam lo ani zok che chia chuan a hril thui zok ti hrelo ma se an thiamang tok toka an soi thiam ve dan ani ri miau sia kap moi chuan min lo ngak rengang cheo atia jingpui chuan ole ti chawin achanga in kwa chial chung chuan mangai na vor top chu an thleng chho me kani an thian ho ten an lo ngak reilu tukang ti an hlawa in khamlo tak chungin an thian te omna lama chuan an kalta zabia ka te pani poin khamlo hle ma se du tok chin nayangai ti hria in an thian te lo phein o an ron then ri chu hria in an tomna tang chuan kongtum lama chuan an lo ngaka chung kimi in thiar po ahun taka aron in thiar zo ani ve che kang chu aron thleng ve maya kap moi te chuan chumini chuan an khua pual kon chu an thleng man don lo ti an thria ta wangin an man mo du to bik lova an thian te chu thingphur tur an lak puya chuma aral mai don lo thei lovin in ngai tak chungin in then atu si a dam takin ti in anin thla liam ta a kap moi te thian dun po chu an tong tlem kher mai an ril ru komin tong lem lovin tuibur hmuam da zet an kal hnu chuan kap moi chuan thian pa vo ina kan ban man don lo ani chuan ria buk sual ma devila sa therl hotel hontur zongang miang atia zabia ka chuan arem chang ngot takang naktu ka chuan chawmakal vel chau ani to dona man mo vaklo poin ni ni kong em chu ani lo bok nen hun kan nei that lai hian sa zonga wa deuh po acha komalom ti in alo changa an hnung lam chuan uai deuh ma se an hmalama beiseina an nei awangin an phei khai po azang sot viau mai vok chope khun vela chuan korte kama thingzung thlar be chanin bu kan suala korte tui luan na chu a na wangin a hrana tui choi ngai lovin an ring maya bu fai an keng lova ma se artui an ken nuala wangin chu cho a rin mai an tumani tumbu khaileng le chakok te po an vai boka an hlo cham hlawani chuan chung ho chu cho a an rin tur chu ani mutbu tur po puan tak ngial po an nei lawa wangin thingro chu an fom uar kher maya an du to ka buk lam an singsak fel meu chuan ni po an hiam to le maya buk ngak ombik lavin an sapel na tur ram in semfelin an chuak ta
pasal tha thi sen kai ve an ni ba ka an tui chil boka an no pan anga en mai chi an ni hau lo tharu ma la an kumphu lovin an chaka ton hriat an nei tam lo chu an situm na ber ani ome kap mo ya chuan an buk sakna lam mual chu tanin apia korte tui omna chuan luidung azo chawa chuta chuan kalzelin mual le lamakai aril ruk deuh to hnuwa chuan achaka chuan thom a hretatlat mai zoite in a cholea tuipo aron nu le batrina mun then khata chuan lungda son ti hriat takhian a omna hlui lo khur le kal thin te chu a hmuwa tin leinem lai dewa chuan sangal niak po alang theya achaka chuan sangalin chakaya khor ani aringa thom dim tak chuan apan chhota mun khatlaya chuan sangal mei vailau lo le among te chu a han mu theya ma se adu na taka aka theilo wangin sangal mu phak de ureng chuan phim khur takin azui zela nakina chuan lui kuang lian lai dewa chuan lui alo koi deuh boka karem taka a om lai chuan anak thola a han kap thor maya silai ri chuan kor ruam chu a khok rum ruma ngalpui chuan a taksa a thildang alo tel ve ani ti a hriat rual chi chuan hok dot chungin a zuang zok maya ma se mun hla thleng thei tur chuan a thahruin a tin to lo kap mo ya chuan a silai mu chu a thun le sok soka ngalpui omna lam chu apana ngalpui alu tuya in phuma lo thori bor chu kap le mai turia in ringin apan hai zela chuta ngalpui chu azalta ka wangin ka angai to lo ti sia in ngalpui lo mu hlom reng chu apana alu chu choisonin ama mai chuan azodon lo ti asia asanghal chu ahan rap ren rona sanghal na do chu achamta sanghal lu chu la in a ipte a chuan a ka a chol chin nu chuan an buk lam chu apanta buk a thlen chuan zabia ka chu alo om reng to an buk tuala chuan sakichal alo muzan maya a thian pa chuan alo nga kani kap moyan sanghal lu a han phor ve ta ka chuan loma wangin an zuang lo chawani zabia ka chuan thian pa kan va hloting ve o khuanun kan tong lo ngai holo se kan pahnia kan in kop tlathi kong sang in mi te tluk lo maila mal som na chu kan don pha ve ani hi isa chu han khoi masaila ke chu a mun thleng to ania nakina muang changin kan khoi jok don nia atia sanghal lu chu da in kap moya saka lama chuan an kal dun ta asaka na mun an thlen chuan changel na te satin aril an puwa ako chung chu an pai fai de uvekani azorna siamin buk lama chuan an zona buk an thlen chuan man mo lovin meizuk te an siam te a vaibel an paktal dala chumi hnuwa sakhi chu an pu ale in a rep na turte an siam zui le hala sakhi an puwa an rep zo le hnu chuan ako chung le achek te chu robura chumin zabia ka chuan an chomhe tur an lo laksa tumbu le chakok te chu a han pe dar vela chumi hnuwa chuan sanghal chu chan le in an rep zui le hala sanghal an rep zo meu chuan khuwa atlai to hle mai leng not ar khuan hun vela chuan an in zo fel thei tro kani thing an fom lok na sa a bu ka tang chuan vil mai a har salo boka thing zum thlar ngeng chuan an thumua mei arem deule an chom nung zela an be sei aya tam sa an nei chu an hlim dun kher mai zan khu deu thoin an ura sachek le atui hang chu an hop deu renga sa chu an vei choi lor boka khovar dona mei alo rem deuh hlek ti mai lo chu an ur thale mai zinga chuan zan lama anei bang chu lum thale in meivil chungin an eidun le miala zan lama an chin seka wangin mut kham lo mel po an pulawa an khosak dan vel chu ti thang to om tak
ngi hian an che zei thlar mai ani bom rang chu an thiam angin an ta khua a hlat vak to lo wangin an man mo lem lova an hlang ta chu in shil chung zelin an ta zo ve tamaya ta dik chi lo ma se khua a thlen theina ani chuan an du to em maya muang changin an in siama chol tho hlado an cham hnu chuan kholam pan chuan an in zui ta nak naka tluang taka kalin naurual cha chum hun vel oma chuan kot chua chu an thlenga an phur rit boka an phur lung doa an nga chuan an thoveng huai mai sakhila do chu zabiakan ahan chamwang wanga chuta silai le azen hlang chu ahan ka puak tura chuta kap moya chuan sanghal la do chu ahan cham vele a silai kap zui le zatin naupang ho thom ron ri phei lai chu an lo ngai tha a naupang ho chuan sakhilu le sanghal lu chu kholam pana zonin an ri phei laya kap moi ta thian dun po in phur le in lampanin an kal le ta kong laka chuan lal fanu te panhi chuan lo thirin an hmu sid le enga ma a an lo ngai lo panhi te satam tok tak ti hriat reng bom ranga an ron phur chu an lo thira an hmel po an lo en chian ngai lo awang le an lo ngai sakvak thin lo awangin an lo mu chiang ngai lo hi alo nia an kho tangwala chuan kap moya le zabia ka te tluka tangwal mel tha le pian thiam chu an om lo ani ti an hre chuak ve chiani tun tuma hi chuan an hmu sit em thin an biak pe lo wanga an ner khum mai thin chu a bengam lo zoka an tang hlau zoka ron be masa se ti in an biak chak chuan an ring an lo fan ok zokani anila taka zabia ka te thian dun hi tha tulama tanga pasal tha chung kwa tha kalzel an nia khokhat nula mel tha thing thei an ni na chuan an tha kalzela chuan mai fang thalo hi anom lova chuti lain an khosak har sa le an bal thin awangin lo chik lo tan chuan an mel that le chia thi hriat har tur tak ani reng ani an ron tlangwal chawa an taksa ron input chho tanin an mel dik tak chu aron puang chuak tanta a lal fanu meu te po in an enzui vong to mai ani kap moyanu kol liani chuan an ina sanghal sa aron loi lut le ta chu arin lo lutuk thil ani awangin lo don sundan po athiam lova salu ai theidin huna po an lading boxi lo afapa chu atihil hai sei thlon mai mayang ti po hlau khom mai apa dam laya sanghal lu aron thlen ba kha tuna hian aron thleng le chau ani sia nulam donin atap keu maya ma se afapa ashil hai allau awangin a in sum thuaya afapa sapurluk luk chunga silai nen aron lut zet mai chu apa a hre chuak lo theilova anukul chu atong theilok lawani anu omdan chu alorin lok ani awangin kap moya chuan mak atilem lo kanu mei hi lo chemla ka soron hon hi kan rep le lokange darei tur chuan ka du'a in afip lo tlat mai atia sarep chu changel na phain abun chuak rui maya naupang salu zon tu te chu sasang asem diata naupang ho po chu lom takin an tlan chuak hloma zanria alo pe to wangin sarep chu achum le a chumi chung chuan kap moya chuan then oma sasang chu alo sem ve boka mei thai ra thei tak te chu angai poimo ber te anni chu mei thai fa ni ma se zolbuk aria china chuan patung anga an ngai alo ni to na tlan le thil danga an ol thin kha ol to lavin a chua ve nge angai to thinani mi in an en dane ro chu ala dang lamte chiam lo thung zanria pur taka an kil nu chuan an then om khoveng te chu salulom tu chuan an ron lut ve taka chuti lai chuan kam moya chuan sarep afun shan lal sachia tur an da shan chu lain lalin lam chu apana lalin a thlen ma deuh chuan thom nein
lal kai tren ara rualin lal pa ka lo lu theyangem atia in chung lamatang chuan lo lu draw enge nita zan zana I lo len te tatle atia ka moya chuan lu pain a engdang nilave hei nimina kar konga sanghal karon ka phlau maya sachia karon da don ani atia lal zabuanga chuan avalo mom veo ipu te chu an lo damem keipo saitu ka jin lok chu ka du ve khop mai thian te le kanu le pa te po to an hun ve to in ka sia alo tia ka moya chuan o an lo dame ti pa chuan chua le mai hi atuma lal chuan tu silai nge imana iwan nei puidon ani hi thuri te hei in tlangwal chuak or chawa sa in min ron deng hal maya ipa I chun don hle in ka sia I mel le I pian zia po hi ipa hlau ini hi atia afanu no pangjok sai zampui hne na chuan zampui hei ka moya hi ka zufang tuitling kha hanthlitte alo thlenna ala rei lova a chol te po a halang keichu zupui tuitling kha min hanthitla ka shok a fa ber zoke atia zampui chuan zufang tuitling chu apa bel te tang chuan haileng nawin a hanthita apa ve thung chu sekilian nang reng tak hian a chan ve vel a thlit thunga zampuin zu a han pek chuan lom thu a lo sil vara zampui chu a lai hle mai anin lengpa chu a han bel chianga pa hlia hian a ria a taksa in phut moi takle a mel fiver mai te chu mu nuam ati em maya a thlir vong maya ni anin lengpa la chuan angai saklo mel riau hian a sheboxia alai hi anaveng vengin a ria a za rungoi ngoi maya ni lal zo na chu changin lalpa kapa silai kha karon hona kolveri toila katia a hanti chuan a tha ka khuwa hian silai kol kan tlema sahuai le dosikara leng thut thei kan nia wangin silai pakhata kan punbel po thilwa ani ilo leng fo don nia hei zampui te po an nula ve don to a nui huwa chungin a hantia zampui chuan kapa I ho theilu tuk lom te po an nei fel thlep to ang chu I du hi min dem te su mi poi rew hi I soi palange mi huat nei hi ka du mi alawania atia lal chuan zampui thi ni o kan han fiam thu mai ani kha fiam thu te chu tun an hongai lo zufang chau chuan dang an hon zo lawang zupui kha han thlit sakle to atia chuti lai chuan ka moya chuan lalpa imidu sakna wangin kalome kadu toke ka cho ei kham karon kal zokani in lengte ombosan rengzong anuam love ka zu ho zo kange keini akongkara mei thai fa le ngal mitak bolin min bola tha angam sur lom kalom tak zetani atia ading uaya lal chuan I thil soi chuan alairil afanzar mai ka shil du chachu pasal thahuai sen takfa ini ti hi theihil sula naki na ka khodai ngul le pho tur ini ti kha siala inda hnuai suang che I theina ilan tir tak chuan nang aya chungnung tur hi anom bik lo ti I hretlat don nia ni salulom tur po an omanga zuhoto isamin pe ka wang hian kalom tak mewani atia bung rukna atop ta kan channel min ngai thak sak tu te in zawaya chunga kan loma min lo ngai thak saka min share sak zel kha kan duwa I thanem ngai takin min lo share sak zel don nia